zirna huanga chuan class 5 le class 8 ta na common questions siam tur chungchang kan soi ho don ani tun academic session kalaya hian sarkarin zirtirna a chho angin class 5 le class 8 tan hianin common questions siamani dona hi thil tharani a tun ma alo omngai lawani a avoi khanna turani a hemi chungchang hi zirlai tele mi puite ta na tu tangkai tak tak te a om dona chuwang chuanin tun chuma po hianin hemi chungchang a hian inkom hauna kan nei dona ni amasain zirtirna kan han neyanga kabula chute hi zirtirna kan han neyanga he kabul chiami hi PCC lia ke larem ruati Deputy Director Teachers Education SCERT ani a tin apiami so puef la lian sanga Deputy Director Science Promotion Wing SCERT ani a he voina hun chatak mai kan nei theidona an sunga hianin lom thu kan soi ngal boka ladies first haditai la tiro zona masaver kha PCC hian min chang ta sela common questions exam kan ti hi enge ani phung ti kha amasa in min han chang ta la tin hei board exam ti hi ani chi asi lawa a chawbul a chin chuak dewa in shilfia dan te kha om chuan min han shilla ole kalome nia common questions hanti hian khami common questions examination ma chhon tu tur class zong ti khanin common questions zone in ang vek an chang don ti na ni maya te khin nan district level kan lo hwai hot don ani chuan kha district class 3 te kha ma chhon tur lo ni ta se khami district class 3 zong te khanin zone in ang an chang anga ti chuanin an answer paper te po criteria in ang scoring system in anga check turan ni don ta ti na ni ta ti chuan rual khai takin scoring te po ti ani don ti na ni maya ti chuan state level kan organize don ani chuan hemi common questions examination kan ti standardized examination kan ti ang chi hi kum sang ni pakhat vele tang khan NCERT khwana lo buatsaih chho to a India Rama state pumpuya state shanga ti khanin naupang class 3 class 5 class 8 le class 10 tan alo buatsaih to china ka soi to angin bulchan na chu 2001 khan bulalo chana ti chuanin anu nung ber chu nikum 2024 kha ani a khami in kar chung zong khanin hei voi riat vel chu na si conduct ani to a khata khanin no pangin common questions an changa zone in ang vekan changa chutiang chuanin hemi common question shim hi chu kan stage shang ten kan lo mail sha tran to shim na ti chuan 2017 malama conduct heminas ka soi hi thum dana conduct ang deu zel hi ania ama iro chu ro khol na engeng mote oma thum dan za ti chu ani lo chhota eng po ni se khami 2017 po an conduct ta chu mi malama conduct zong kha a result te zirtirna neih ani khanin thil lo lang chiang te chu class 3 class 5 le class 8 le class 10 te khanin an thiam tur chin a beiseiin kha an thiam phalo na sa mani ti kha mu chho ani a ti chuanin elementary level class 8 noi lampang pei kha chu foundational literacy and numeracy a an thiam mani ti mu chho alo ni ta a ti chuanin chumi siam thatnan chuan NCERT in sang ni som pasari khan learning outcomes aron siam chuak ta a class wise le subject wise in a buatsaih ti chuanin an subject in a lesson an zir tina an thiam chhuah tur kha alo buatsaih ta ni ti chuan chu mi hnu a chuanin NEP 2020 aron chhuaka NEP 2020 hian learning outcomes mai ni lovin a aya zau deu zokin competency wise in naupangte a kan tu tur naupangte na anzir chhuang ngei tur competency based education miron chhop chhuah sakta a chuwang chuanin competency based education kan national curriculum framework 2023 ron chhuak khanin miron chhop chhuah sakta ka wangin kan assessment zong te po competency based vek ani alo ngai ta a tin NEP 2020 a hianin paragraph 4.38 vela khanin India rampuma hianin class 3 class 5 le class 8 tan school examination buatsaih chin tur aron ti a chumi kan zomna te po chu ania kan state te pon chu du tok ri mai la aron
trâu bulletin chuan ale alo mom hem mai zona kan in zot zel tura ngai tai la puele san mi chang ve ta sela he common questions exam hi kan ti ta ming dang te nem ani chuanin enge ani a shilfiana te po khamin han shil ngala ole alo mom kan ngai thlak tak ang khanin hei kan mel hriat tran tir dana khanin common questions common exams ti te khan kan ria amai ro chu kan school education minister dr vanlal thana hova august ni somnia scert meeting nei akhan hemi common questions hi saves ti in ming hi ni se ti ania hemi common exam drama kha nuai bo kha kan dua tin tona kan hriat ang khanin hemi nep te nena in nerem thei tura moi nai zo ka kan rem thei na tur chuan standardized assessment for elementary schools ti kha kan ti ta chu safe ti hian kan kalpui don ani ani chuanin mizoram puma primary le middle school te ahwam dona mi engtiang in kha khain kalpui dan tu class engzat ngi ahwam dona I school engtinge ahwam don ti pokha management lampang pokha min han shil hala ka chang le lo don mo atira hemi minister hova ruam manna kan ne ya chuan heng hi level tina class tina tram tina khatiang anga nei tura ti kha ania amero chu ni chena kan ngai thak ang khanin hemi national level test kan han nei thin ang chi ho te kha hemi foundational to pa ti te preparatory to pa ti te ti khan middle stage to pa tiang khanin nei thin ania khami kalmang ang deuh la khanin nei ni se ti ania tin kumin na kan han kal pui do na aboi pui te hi a hau taka hetiang ang state phumhuah common exams han buatsaih te hi chu wang chuanin hemi a management emaw administration te a ol samzok na tura tan khanin hemi primary kan han ti anga hi school hi chuanin kumina tan chuan ti ri lo photila middle school la pol nga le pol riat tan chu nakina national tuna nep ina aron mi a beiseiin dana 5+3+3+4 kami kalmang anga kan lo in herrem theina tura tan khan tiang chuan tuna hian pol nga le pol riata buatsaih tumani alom ome chuanin pcc zot le taila kan zo chok char mai cheunga ti ro zona hi common questions hianin school exam questions kan set pa ngai aya danglamna anei donem nei don te reng mai tuna kan nachina ka soi to ang khanin tuna kan question set ta ni to competency based questions ani dona chumi chu omzia chu hemi tunma learning outcomes ama kan lo school kin te po ina kan lo mu photo kha subject base siamani amai ro chu nep 2020 noya ro hi chuanin khami a subject concern lutuk ai khanin competency hingai poi mozo kania competency kan hanti chuanin hemi mishingina knowledge kan nei te source rang information kan nei te tin conceptual understanding kan nei te theoretical understanding kan nei te zong te le kan skills kan experience atangina mo kan training na atangina mo kan nei zong le kan abilities kan theinak zong te hi mishingin zirna lam tluang azo na ko nga te le le baradap na ko nga te le ani tin nuna tangkai taka hlotling taka man tangkai athiam theina tura mishing cher chhuah tu ma chu competency based education kan ti chunia chung ang mishing theina le thiamna le knowledge rang ron
test thei tu tur ang zo na kha kan set ta chu wang chuanin ama zo na kan lo mel sha chandan ang I textbook knowledge mo khami I a textbook content an shichang empty ringot pia lama khanin I kan zo na ti hianin I skills shang te anei chaim understanding anei chaim comprehension anei chaim writing written or written communication skills anei chaim ti problem solving anei chaim khang ang skills chi shang kha I kan test don to a chu wang chuan an textbook content te kha chu kan lamang don thowa amai ro chu textbook kha an shichang empty te po an textbook a lo zo na mangin I kan te don to ani chu tiang ang I chu kan question kal phung tur chu ani apoi mo don hle maya chu ti chu question set lam te po kha film khur te po kha angai donin ka sia a chu da chuanin I question hi tuin nge siama ing department in nge buai puya eng tiang in nge an buai pui ti chuanin malak na ten lo nei to ni chuanin an malak na te kha soi tura chuanin e puele sakha min han chang ha sela le kalome na kan thriat angin zona hi Zirtirtute chuan kan siam mai thina naupang exam tu ti chuan to na hianin assessment reform te han tia zona siam hi apoi mo khop mea tin thil na mai ni lawa har sa ni tin to na kan han soi PCC ina asoi ang khanin competency base kan tia tin chu mai lovin competency ba khan hot ste han tia ni higher order thinking ti te tiang chuan naupangte na nge ni hemi vakitong thei ina asoi thiam ang ringot ni lawa an chan thei na tur khan I zona kha siam ani dona tiang chu amaro chu hemi Zirtirtute school te naupangte hian hei an hup korang ti kan hlawa a omzia chu ni tinin kha zirlai kha school an zira khami an zira kha an thiam ti kha te kan te mai dona ni chumi te thei tu chan zona kha siam tur ni ta ti chuan zona siam khania eng ang chin ka soi ang ka hrelowa hemi zon khami zirlai bu tang khan zona thei tur kha an han la chhuah ka chuta chuan kha zona kha le khabu a chiara tanga a chan thei tur kha andani tin mathematics a chuan kha concept azira tang khan ataka engtin nge man thiam theiang tiang chi te entirnan polriat level a chuanin chhuat phah carpet a man ngai tur sa tang chi kha khati angte a chhuat thiam theina tur khanin zona kha duan ani dona tuna le khabua kan mu ang a exercise bununga khati ang ang kha ani don lova milem te khatiang nen khan a dona tin hei data handling kan han tiang chi te po tiang chuanin data a manga chu naupang khanin a interpret thiam do nem tiang chi kha tiang khan kan da dona tiang chuan zona kha mi thiam Zirtirtute le subject expert kal content an set don an chu SCERT a khan nge ni wing sang kan oma chung te chuan SS te EVS kan han tiang chi te mathematics science khatiang khanin Hindi thlengin tiang chuanin mani chan theu kha kan in sema tiang chuan ma na satagin tu na hin kan la to ani ti chuanin Mrs. hianin min chang le ta sela hey saves atan hianin class 5 le class 8 hi khan chhuah bi na chan kha omem tin chungdanga kumdanga class danga pakai du na te a omdo nem engtiang ni khami kha in real dan de hmasawnna class 5 hi primary school top na ania ti chuan class 8 hi middle school top na alonita chu state dangtena an kaldan tlang pui ania ki ni state a hi chuanin ani che lohna nga chu wangte po chu ania nga nas conduct ani apiang hianin class 3 class 5 le class 8 class 10 te po khatela engpon ni se class 5 le class 8 chu
hemi nas examinations te po lo ma chon char char an ni a I chu wang chuan in I an ni class hi hei sarkari na checkpoint a nei ve shim shim hi ani ta khami hun chung khanin I primary level an ni lai khanin an thiam tur te an thiam chhuak em competencies an nei tur te I an po chhuak ta reng em ti te class 8 po chu tiang bok chuan in check na point kha ni ta a o ti chuan kan soi to ang khanin I hemi NEP 2020 kan ti hianin class 3 class 5 le class 8 a hianin I school examination hi conduct trin ani tur ani aron ti boka class 3 chuanin common questions exam tir an ni in foundational literacy and numeracy an thiamem ti check ni se I class 5 le class 8 a ero chuan competencies an thiam tur te an thiamem ti check ni se chu tiang ang tak chuan zone te po buatsaih ni se ati a I chu wang chuanin tuna chuan class 5 le class 8 hi kan han thlang chuak bi kani a amai ro chu hemi atan hiani national level uniform policy takalo ala shan lova state dang te po in a class an huam chinte mo school management an huam chinte ain ang lo nwala I kha ka chu education hi chu state subject ne wang hianin zalen ne hi kan ne ve a I amai ro chu engpo ni se tun trumatan chuan class 5 le class 8 hi kan han ti phot chu ni hi ole ti khanin he state danga te pon lo nei to chin ti I lo soita a eng tiangin nge state danga te chuanin an lo nei a an nei na te rei to em tin tu na kan kal pui dan ang hi ani ve em ti kha minan sang le mai la ole ni e na china ka soi to ang khanin anas ang zong kha chuanin 2001 atang khan local pui ani to achu chu pre NEP 2020 kan tianga NEP 2020 nulama hi chuanin 2023 National Curriculum Framework for School Education aron chhuah kuma khanin I Tamil Nadu khanin I anti tran ngala anni state lawa chuanin Uttar Pradesh te Himachal Pradesh te Rajasthan te Goa le Jammu and Kashmir hian anti to amai ro chu I hemi I coverage te hi ain ang lo hlom ema I achenin class 1 atanga class 8 top te an chan tir line achenin class 3 atanga class 8 te achenin 9 to 12 te khatiang khan anti dan phung hi ain ang lo nuaya ti chuan an school management ta te po achenin government school so anti line achenin aided le private zong tenen I an kalpui ani ole ti chuanin puele sakhanin min chang le ta sela he saves zona te hianin zirlai bu pum hi a huam don am ni ti kha I engtiangin nge a cover dan tur te le eng portion nge a shan pa in siambik te in name tin eng subject te nge ti te po khaminan shin hala ole tun save satan hian subject zong pol ngai na an zir zong chung chu language te EVS le sign EVS le mathematics ani nga subject nga don ani chung chu tin pol ria ta hian subject paruk an nei nga language pathum science mathematics le SS te ani dona ta chuanin hey SCERT chuanin hemi school calendar te a ena tiang chuanin tun ma tang khanin seasonal work plan hi asiam thina chu school tan hian first session a chu an tiang second session a chu chun tiang thata final a tiang khan kan nei thina chu tiang che chuan tuna po hian an zirlai a hi an calendar school calendar mil hian chumi chapter chu first drama second drama ti in kan neya chu tuna hian third drama a portion tur bi ka te kha third tram portion tur bi ka oma chu te chu tuna hianin SCERT website a kan upload a tin Directorate of School Education a school nena min sem dar sak tunin tiang chuanin thon October ni somni pali khan thon ani to ani ani chu along ome apoi mo sia zirlai te hianin kan program hi anlo mulawang ti hi a hlau oma the dar lama te po khan chan la kangya angai via donin ka sha ti chuanin PCC in min chang le ta sela hey saves buatsaih hianin enge atum ber ni a
zirlai te tan hianin a hlok donem an zirna ina ma a sawn pui theina tur thil te ani em ti khaminan chilla ole lok pui don te reng me tin hanin chang te photila I kanin chan thui main kami akan tlemin I kan soi thui de le kanga NEP 2020 aron chhuak ta I kan sha chewangin I academic structure aron thakleng lok meya ma 10+2 system kan nei khatuna chuan 5+3+3+4 structure in aron thak ta he hianin an curriculum le I an pedagogy te po aron huam tel ta veka ti chuan satakin assessment ta tran ala ta boka I omzia chu hemi I foundational stage hi no in kawnga kalanga ti chuan chumi zo a preparatory stage lo omle ta kumthum ti chuan adot le kumthum danga kha I middle stage ani ta ato bera I 4 kha I secondary stage akal hun chung tur ani ta ti chuanin no pangin foundational stage alu chungin competencies tu tiang chu thiamang ti in preparatory stage alu chungin competencies tu tiang chu thiam tur ani ti khanin stage na tan kan aron sop chuak ta khami khan thiam chuak nge yem I thiam chhuah tir ngei kha kan tum chu lo ni ta ni kan school in Zirtirna ti chuanin I chuwang chuan khang competencies kha I no pangin an thiam nge thiam lo an puchhuak ta cha nge cha lo ti te kha I aron langanga I enge hmasawnna chuan Zirtirtute an naupangte thiam chin enga nge I tran lak ka ngai ka teaching method thla ka ngaim I enga nge ka naute hian hnufual ti kha I azuk mufia theido na tin I teaching system te kha nias I ama khat self evaluation alo ti theianga ti chuan no pangte po in hei enge an ma ni ir om thiamna te an ma ni reasoning skill enga tinge engwange ti zong te analyzing chik taka an ngai to thiamna I chumin nu a conclusion an siam thiamna thuthluk na an siam thei thiamna ang zong te problem solving har satna an ni tin nu na an machon te I an chin fel thiamna zong te po kha I khami I paper pencil test mangkhanin atte thei chin chu kan te don ta I memorization power nei thavak lo tan phei chuan anuam zok lu tuk to don ani achan chu an ma ni onward in an chang thei don to I kha khano pang tam tak I nge rote memorization in ngat ve thei lo tan khachuanin I kong I eng ani ringota I tin I hei vaki thiam rote memorization kan ti I anga chan kha ani theidon to lo wangin I khatiang anga lo chang chin no pangtan po khan hmasawnna na sa takha aron thlen dona ti chuanin hemi I comparative study anei theidon ta state puma kan ti don awangin school in te district wise angte I khanin comparative study te kan nei theidona khami kan data nei te kha I khoi school emaw thiam lo zia khoi district emaw thiam lo zia mo thiam zia emaw te kanwa I hailang du ringot ani lawa chu kan thil tu mani lawa atum ber zo ka chu khoya nge police interventions kan nei ngai I khoi district a nge enga nge learning gaps enga nge an hnufual he district enga nge an hnufual de big teacher te enga nge dom ka ngan ngai ti zong kha ron langvek dona ti chuanin I department le administrators lampang te po khanin khoi area a nge I funding te resources te I tranpuina an mamo ni khoi district nge khoi school nge I tranpuina support mamo bel te nge kan pe kam ti zong te po kha ron lang the ngatin khami data kan nei report kan nei tur te kha khami kha nakina I an progress check le zel nan po khan mangtangkai zui zel the kha ni dona chuwang chuanin tuna common question saves exam kan hwai hot tur hianin I naupangte le Zirtirtute tan mai po ni lo hemi I education system kan state education system shimatan po hianin lohna na satak aron thlen don ani apoi mo hle mai ole ti chuanin puelesan min chang vele ta sela he exam dona question paper te engtia sem chhuah tur nge intia paper checking lama te le result puan dan tura te po khanin ruam man te in lo nei to em hemi Chungchang hai chuanin hei nge ni atira tangkhan plan hi fel takin a oma
so yang khan calendar in nein tiang khan kan kal chawa ti chuan kan minister tele kan secretary education minister tele secretary hova meeting kan nei khanin hemi a road map kan han tiang song song kan don chuak ngala ta chuan zona tuna kan SCERT in zona kha an sia manga ti chuan heng zona asia mai ba khanin aki answer te tin hemi a rubiks kan han tiang chi te tin chuta enge a in khami mark ngapu china long answer questions ang chi ate khanin a mark a break up dan zong zong a then da na kha khang zong zong ka ki ya khan kan da don ani tiang chu zona kha school education directorate ne na a soft in kan pe anga kan pe anga ti suan ani in heta SDEO te turin tiang khan school la khanin asem chuak vele don ani chu a soft copy vekin asem chuak anga chuan hemi school ina exam kumtina anlo ti thina kum topa zona an siam kha angai don lawa ke ni na question ka kan siam saka anni nan lo ti tur chu a print chhuah chau kha an ti don ani ti chuan an print chhuak anga exam kha ni chena kan soyang khanin school calendar oma February ni som paruka changa ni som hi pa sari thlengkha exam 2026 mo khami chungkha calendar a middle school hotan exam hun kha ania khami chung khan timetable exam routine kan tiang chi kha kan han pe anga ta chuan an exam anga ti chuan kha an exam up kha schoolin an mani in an conduct don ani chuan a endikate po kha school chuanin an ti fekanga an ti khami an endik zoa an mani SDEO thewa an thelu nona this one kha an thelu kha chumi huna chon thelu tur ti in kan danga SDEO khanin an khami an district diet thewa khan diet principal nena an thelu le don ani ti chuan tuna hian diet hi pariat chau kan ne district som pakhat kan nei to ta chuanin khata district diet la nei ve lo te kan oma wang khan khanga SDEO ho ka chuanin undivided district an ti kha tun ma na thial chuan lungleya chutiangin sai tualin aizola khozolin champhaya tiang chuan diet principal ne nan thelu tanga ti chuan diet principal te hianin an lo compile langa kha result kha excel sheet a filled file takin an danga chu director SCERT ne na khami report siam tur khan an ron thelu don ani chuta chuanin thil pakhat khami school 10 naupangte exam na answer paper kha kum khat chung hi lo da tha se kan duani a chan chu emaw khami endik na khanin fill up sualte mo ti sualte po aum theya khanga han en let le du don khan kum khatal kha da tha tur ti in ngeni minister hawa relania khang ta kha kan question kalpui dan tur chu ni ani chuanin state level exam report ang tekha hei random examination nen te po ai nang deuh thuak maya khatia ang khanin random examination te ang khanin I buatsaih ani donem report ka report hi ni chena kan soita kan khanin etikhan kan compile ang SCERT local khawngaiha ti chuanin nakina reference engeni stakeholder te le hemi bureaucrats kan ti ang chi te englo mu thei tur ang khan nakina Mizoram zirna siam thatna tur khan kipoi motak ani dona chu chuan kan din munte chi sang khata tang khanin a hriat thei dona tin district in thawna te tin an zirtirtute nei tam le nei tlem te a te khanin engeni an result khan ngonga nei am tiang chi te research material atan po poi motak kha ani dona ni ale kalo sei bel belo ni khami
lesson na soita kang kanin answer paper checking te poka a concerned headmaster a concerned school headmaster le teachers te khanan tinga amaro chu SCERT in an correct dan tur paper checking an kalpui dan tur guidelines vel takha kan pevek ton ta ati chuanin an mani concerned SDO nena an submit kuna khan a result tong tong ka submit lawin report vel fai tak nen result nen khanin an submit dona ti chuanin SDO ti khanin diet principle te nena an district travel diet principle te nena an thlen huna khanin diet principle te khanin khami an result an marking an data zong vel ba ka khanin report vel fai tak a district tan khan compiled in lesson soito ang khanin a buatsaih ngati chuan diet principle atangin heta SCERT ron thlenganga SCERT te chuanin state level report kha kan lo buatsaih vele donani otuna PCC soi kha kan chunzom lokanga hemi report chungchang achuni chelo nain hemi kan question set tur kha mark zapu in kan set don ani pol tina khan subject ina mark zapu nga chu darkar thum chunga chan tur ani dona kha chuta chuan zona kha mark khat puchi te objective short answer kan tiang chi te chuan a very short answer long answer ti te in om don ani kha a om dan tur ani ati chuan mark za kha apudona a exam hun chung po darkar thum ani dona ti khanin mark an mark put dan tur kha tuna hianin a sample kha kan upload vek to kan website a hian sample question te a pattern te unit first term le second term an lo ti atang khanin sample question te siamani to a then khat chu MCQ kan hanti multiple choice khatiang ang chi kha ngeni du than tur pali omanga chuta chon dikna pakhat a om dona tin hei akar ol da kha tu tiang chi te khatiang ang te kha a om dona chuta chonin tuna ka han sei du lai taka chu school hianin an tuna hian middle school hianin an mark distribution a hi khami external exam kan hanti tan khanin za somnga ania tin unit test kan hantiang chi an mani internal ve ang chi howa khanin za zela somthum kha an neya tin activity kan hanti te project kan hantiang chi tan khanin mark somni a oma ti chona vain za ni ta tuna za a mark kan han pek hian nakina school hovina an lo ti tur chu mark za pusia kan progress report ka ta full mark somnga anisia ti kha zona om theini tani chuta tak chuanin khami kha keini in za kan seta kha anni chuanin an naupangte khan somsari a mu chuan za somsari mu chuan he somnga chuan thumnga ani don ti nani he hi chu zirtirtute kan han enanga kan riat thiam karinga tin somriat alo mu chuan za somriat alo mu chuan kha somnga chuanin somli ani mei dona khatiang khan headline hianin an progress report card milla headline hi an lo in siam rem kha angai don ani alom ome tikhan common questions examination chungchang su kan lo ngai thata a he common questions examination hi zirlai te tan ma an son theina tur ta na kailon poimo tak te po ani theya zirlai te mai ba ka kan nu le pa te kan chung te po in lo tui puya lo nga event pui kha kan ti mang mo ani ti kha lo share ila chan ila thar chewang u ti in kan in sa thar le ani